chỉ bài viết cule kan channel hi hei lemte te na thang be zela chu voin chu story hi video siama picture ke edit te an ni hloma chuan a chang chuan AI te pawh ka chher te thina chuan voin chuanin thon thu kapa ina min hril thu seivak chu ni chang lowa I in lo shat ve a kan soi ve chin shim shimanga hetia ka soi hi ala kla ka min an ngai thazel du don ani chuna dang te pawh ka lo ron soi chun zum zelanga tun main kapa hi police ani thina tu chuna pension to a chuta at sipai a police Mizoram police mo MAP ang khani chu tianga atran pui thin pakhatina a hril chu kho pakhata hianin vok kai turin an kala kapal thian pa te khwa le chu khwa inkara chang kho pakhat o mani chu chan chumi khwa chu angkal tlanga vok chu an vakai ta ni Christmas vok turania an kaya an ron hole kha vok kha kho pakhat an lu dona khanin mi pakhat hi an to kani chu an vok kai chu chuanin chupa chuanin ui in vok chu van thau tha em em awa tui mel ve atia kalpa khanin an vok nung zanga khana khoi zewa chuanin akal le tamaya chuanin an ni po chu ngai thalo na po khan nei changlo chuan an kalta malam kha an panan man huwa an vok kha an khwa an thlen pui vat vat lawang tin hlawang kan chua ma se koi ni vel an kal nu chu pa an pela tanga koi ni vel an kal nu anin vok kha a tre ta vaka chuan a ngek rong rong a thi tamaya chuanin an manga ang bok sia ti ngai nan shelo chuan chumi khwa an mer sha te ina chuanin an valut ta chuan khata an valut kha pakhat an thlen in pa chuan mo chuan an thlen in pa chuan in tian alo tia vok kha inung kai lai khan mi in to kem ko ngan te oi mi kan to om poka van shelo an tia ma sengin han ngai tua thale te u in to nge nge yang atia chana han ngai tua le khat sulai kho thlen ma de wa chon pakhatin in vok chu awa thau ve atui ngu tanga tia hnung zanga khoi taka sim atia chon chu pa chuanin in nei tu pa chuanin chu mi chu khoshing pai ni nge chu in vok kha han ta lulang han zai phelulang a thin le lunga ommi along han en ma te u atia chuanin vok chun han zai phela thin le angul sorry vok chun han zai phela an han ena a thin le alung kha alo om lo ta nge ya an rin ange chuan an vakal an thin kha rim khop maya chu pa chu an va chhuat chalta ma sengin chu pa chuanin ke chak mani min ngai dam ro alo te ani alo de chumo vok thin le alung vel chu atak ani le ni lo po chu ka hre tawng lo atak po lo ni theya pa chok po lo ni theya ma sengin tiang lampang hi han le thlak te hi achang hianin a phurom ve a kan soi ve mai mai kan channel hi min lo like in min lo subscribe sak ve don nia kan lom em em